Tuna kan hmuh lai mek hi thing thei hmu a ni. Kum khatah hian a rah tam thin khawp mai a, Mizoram leh a chheh velah hian sava tlan atan hrim hrim leh pangang chaw atan tiin kan ching uar hle mai bawk a ni. Heng thing thei hmu te hi sava rah tlan chi tawh phawt hian an duh vek mai a. Mizoram hi ka ram a ni ti tan chuan nungcha humhalh kawngah hian hma kan lak nasat a ngai hle mai. Thingphun a hun chho leh tan tawh dawn a, chung kan thingphun zingah chuan nung awlsam bawk si, thang chak bawk si, rah hma bawk si, heng thing thei hmu te hi phun tel zel thei la duhthusam a ni awm e. Kan ram chereu zel tur ven nan leh nungcha bo tawh te kohkir nan Mizoram a cheng Zofa zawng zawng te thingphun uar turin ka sawm tak zet zet cheu a ni.